chan dam na dang a om lo ziak tu sang te Ronald tir ko te bungli chang so pakhat le so pania chuan ti hian kan hmuwa nang ni in satu te u in lung pai akila lung tangkai ber lo ni ta kha ama hi ani e midang tu ma hne na chan dam na om lo van noya ming sak zingan min chan dam tur ming dang reng om lo atia ti in chan dama om du vek tho si hian chan dama kan om tur chuan Krista kan om du mang mia si lo kan ma hun ngai to in ti si hian chatuana kan om tur zok hi kan thlir thadu mia lova khovel thil lama hian kan man lel viau zok ani hi in ngai to chiana lalpa kan pan thuai hi angai tak mewani lali so Krista lo chuan tu hne na ma chan dam na hi om lo mi zong zong sual phura kan sual man bat min tlak sak thei tu ma an om lo crossa kan thi ai thia a thole nun thiang lim min pe thei hi lali so Krista chau ania ama chau hi mi hring te chunga pathian lom na ani chu wang chuan kan momo ber chu kan sual tlana thia thole lali suwa chau hi ani e mi hring ngai tu na manga pathian ti lom lo tum chiam hi engma ani lo pathian ti lom thei to lo nun nei vek to wak bowa ma ni du na kong konga peng mai kan lo ni to thin zok ani kha chu tianga sual boya tang to pathian ti lom thei to lo chatuan hrem na mabak mai to chu Krista pathian mangai na lo langin kan felna lo ni turin afapa chumin rompet zoka Krista iswa thina le thole na mangai chuan sual boya ta chua zalen kan lo ni in thiam changaruat kan lo ni ringot mai to ani mi hring lama a thlona thil kanin pek kan don hi chu kan the thiam viau in kan bo ruak zok thin ani sia pathian thil thon pek aya hlu le ro pui om lo mal som na tin reng le hun lo la om tura chatuna nun na ero kan pan thadu mi lo ani hi bum hian kan oma setana hian tharau lam thil te kan mu fia theilo na turin khovel lam min thlir tir tlat mai thin hetia omreng tur hi kan ni lowasin Krista chuan engkim pek vek kan ni to a sual ne tunun nei to kan ni ama arin na ngat tu ta chuan an chunga tharau thiang hlim zara kan lo mu fia thei to sia riat na ngota om lo hian kan riat te rinna yomang u tharau zara tharau lam thil te mu fia to chuan khovel thil te hi an kalsan lo thei lo zok thin lali suwa hi a hluni sual boya ta min chan chuakin mi fela ama kan lo rinna chuan ruat kan lo ni mai to sia ma se heng hi hle mai la mi tam tak chu rinna kan lo om si lo hi ala poidon ani rinna lo chuan thil tha ati thei si lova thil tha Krista isua a tilo tan satuan nun na lu theina a om si lo kan felna thiang lim na le thiam chan na Krista hi iring bur mayang u ti sual kan hlauna te hi sual bum na vek ani hi kong dang lo dap emoa kan tleina zong lo zong mai maya chuta omreng kan ni chuan apoi don lal isua du tok lo na hi duam na sual milem biak na mai ani nali so Krista lo kan aya crossa khen be an om lo ama chau hi kan nun na om chun chu ani Krista ringila thiam changin I omong u rom bung riat chang khat le chang nia chuan ti hian kan hu a chuti chuan tuna zong Krista isua om te tan chuan thiam lo chan tir na reng om to lo Krista isua a nun na tharau dan chuan sual na le thina dan ta chu
mi ti chuak to sia ti in lalpan mal som cheu ro se